Pu Tluanga hi ex-MNA a ni a, ramhnuai mi kan tih mai Mizo sipai tang tura a bul tanna han sawi hmasak ngaiin ka hria a. Hualtu khuaah sikul a kal thin a, chuta an zirtirtu pakhat chu Mizo fate zinga thu leh hla hming dai tawh ngai lo tur Pu James Dokhuma kha a ni a. Pu James Dokhuma atang khan Mizo sipai ramhnuai mi kan tia tan chakna leh ram leh hnam hmangaihna rilru ril tak lo nei a ni a. Chu chu thuhmaah hian han sawi lan a ngaihna a awm avangin ka rawn sawi hmasa a ni e. Hello. Aw, Pu Tluanga ni em? Ni e aw. E, hei rama chhangte ka nia. Aw. YouTube lama tangin YouTube lama rama chhangte channel neitu ka nia. Hei chanchin ka lo hria. E, ka phur khawp mai a, han inkawm a va chak awm ve. E, eng, eng lam? E, tawn hriat E, e, e. An, i tawn hriat te kha tamin ka ring a, falam beih chungchang te pawh nia nga. E. E, chak manula, naka thu buai chungchang te pawh nia nga. A va ngaihnawm dawn ve ka ti a, hei. Umm. A ngaihthlak a chak awm em mai a, ka rawn phone tawp che ni. E, ni e tiraw. Aw. E, a ti hrang hrangin tawn hriat ngaihnawm tham ral a, tur atana ui awm em em chi ho kha chu min hlui vek lak a duh a ni. A, entir nan Pu Denga te nen in zui lai te khan a thlawhna zet fighter kha rawn thlawk thuak thuak mai chi kha. A, a dang a ai chak kan la mamawh a ni. A ti emaw ni kha ang chungchang kha in bulah te khan an sawiin ka hria maw? Khang te kha mihring thinlung ngaihtuahna kha a lo man hle tih kha a chiang a. Ni chi rawh a mak ngawt nia mi a convince dan kha maw? A thilsawi kha chu tak tak a kan ngai lo thei lo. A mak a tir atang phawt a kha. Kan englo kan post by post kan lak chungchangah khanin darkar 24 chhung flag kan tar chuan kan ta ni nghal an tih te kha maw? A tak tak emaw kan ti zel mai a ni mak lutuk. Mahse ka han tar a kan la la ni lem hlei lo a maw. Heng kan ram hruaitu, sulsutu kan mi hmasa te hi tlin lohna te chu nei mual mual mah sela a tuat te pawh a Congress mnf a PC pawh ni sela an felna lampang hi kei chu ka tuipui zawng hi nia. Aw tin, mi mnf pu Venga chungchang tak phei hi chu aw Rambuai hi thun hnu ka chhui dan ka chhe dan chuan i Pathianin kan ram tana kan tawn tura a lo ruat lawk a nih hi ka ring ta tlat a maw. A chhan chu hei Pu Pastor Chhawna inlarna te kan chhiar kan chhiar thin a, heng a thil hmuh zawng zawng hi hnam sipai chungchang thu te lo hmu vek tawh a maw. Chuvang chuanin a engemaw tia thil kal sual leh kan tih engemaw vang mai mai thil kal hi a ang lovin ka hria a. Mizo hnam bik Pathian a hruaina kawngah hian a lo awm ve hrim hrim, Pathian hian a lo dah hrim hrim ni a hriatna hi chu ka nei tlat tawh a maw? A ni thei ang, a hun lai a zir zel khan maw? Aw, hun lai a zir zelin. Ngaw rawh kan inkawm tak tak hmain Tlungvel khua chu a upa deuh te khan mual min lo liam san ta upa di au a pi lal rawh piang a kum za chuang damin kum rei lo te ta khan min han boral san ta khan ka ui asin aw. Ni min min ti min awp tu ti mai ang maw min ti pui si tu leh min ti hming tha tu nia pu di au te ho Pathian rawngbawlna an inpekna mai bakah an kum upa an ni kum kum za tling an nia maw an uiawm khawp mai mawle. An ni pawh khan dam laiin ka lo kawm hman a, hei tun anga tun channel kan neih hma daih hian ka lo kawm hman a maw? Aw. An thu leh hla te dah tha in an aw te pawh ka lo la dah tha hlauh a. E va i va fel ve a. Khawp mai upa nghin a tih ang te pawh kha ka kawm vek tawh alawm. E ani tak chu. A i lo i lo i lo taima mang e aw ti rawh hetiang lam be be tu te hi chu. A mahse channel ka siam hma daih tawh ania maw mi kawm mi ka tuina lam hi ni ve hrim hrim a upa kawm te hi maw a ziakin tihian an aw ka record a khang ka record tawh kha ka ziak chhuak leh vek a kan ngaithla hun pawh duh rei thin a maw. E duh rei khawp ang e. Chutiang chuan hma ka lo la ve tawh thin a, an hlu em mai a kan upa te hi ka ngai hlu a. An hlut awm khawp mai tiraw. A ni e, tin chu bakah hianin in hetiang channel lam ang siam hi i in pui ka ti ti mai ang maw? Hlawhtling tlak in lo nin taima bawk sia. E, a ti ti a nuam dawn riau mai a. E, a. Kawm chhan deuh tur te lamah lut te ila zan in hi hman em in kawm. A hman tho ve engmah chu ka tawp chuang lo TV kan en mai mai. Anih chuan Mizo sipaia i tan tan tirh dan leh thil kal dan vel te khu lampangah pha Arakan leh tih vela East Pakistan tih vel Bangladesh vela in awm lai chanchin te thleng khan min hrilh theih chuan ka va lawm dawn em aw. Story an ni dawn a. Hrilh thei e. Mizo Army ah hianin nge tin MNF a ka tui khawp a maw? Hual tuma lehkha kan zir lai khan nia pawl nga kan zir lai sawmzuk leh pali khan i Pu Dokhuma te ho khan ania min tui tir ber zawk a chu. Pu Doka te khan tui khawp a MNF ah khanin tichuan keini kha middle school kal ah khan Kan u te bakah kha chuan a lian pawl kan nia. Tichuanin Pu Zoa kan zirtirtu a lo ni bawk si nen. A tui pawlah amah kha kan thu lakna ber kha a nia. Tichuan khawmhma tuai kan sat a sipai lam kan min zirtir ta maw? Engtin nge Pu Zoa kha sipai kha an tang tawh tak tiraw? Police ah khan a chang tawh tak e. Pu Dova maw? Aw. Aw chang e, kum 15 ni vel niin a chang alawm. Aw, sipai lam te kha thiam em em mai min zirtir a maw? Chutiang chuan ah khami kha chawngthu veng kan tih tir chungchang ah khan i Pu Hrangthimi te in Hmunzawl ah khan maw kan zir tlauh tlauh thin a, tichuanin ruk nga a lo nih chho va, pawl ruk kan zir kum kha a nia, chungah chuan kan thiam tawh khawp Failam te kha chu, tichuan ah MNF hian kan tui em mai kan thian za ho reng reng kha mi tin chu bakah Mizoram ah thli kha tleh chak em a ni. MNF thli kha maw? Tah khan keini pawh tui pawl ah kan tang a, tichuan 65 ah kan pawl ruk kha kan exam zo va, ruk ruk kha lo nia tah kan tum volunteer ah kan lut a Mizo army kha ding dawn tih kan hre ru a. Vai kah kha kan chak em em mai a, ah kan phur dan chu na mai lo tak a ni. Tichuan 66 kan han thleng chho ta. Tichuanin February ni 28, February 26 zawk niin ka hria kan kan unau ka u nen hianin a ruk a kal tum kan nia, ka pan a phal vak lo a. Mahse ka pa khanin remchang deuh mai khan di sa teu kan zo leipui kan pu hmun lamah khan di awm kha han sa teu unau chu ti a kan chak zak mai a, engmah pawh kan keng lo, chhem kan keng a ni mai a. Chuan kan tlang ta daih mai hualtu ah. Tichuan Chhingchhip a Mualpuiah hianin em volunteer khan lo awm ve nual tawh a. Tichuan 62nd Battalion kan tia Rukni Battalion kha tah khan kan lut chho nghal ta. Tichuanin tah chuan mi 200 vel khanin Mualpui daiah khanin in khan March ni khat tur kha kan hre lawk reng reng a maw? Min hrilh ru a rukin tah khanin Mizoramah buaina a chhuk dawn tih kha chu kan hre ru a ni. Tichuan. Mualpui daiah kan awm ta. Tichuan March ni khat zanah khan le a ni ta ulh ulh mai a. Mualpui daiah khan kan awm a, Aizawl lampang te kha a ri ta ulh ulh mai a. Zankhua hi kan ngaithla a, a tukah khanin theihtawpin in Sanmaranga ente kan hotute khanin tichuan sipai lam kan bei nasa khawp a tikhanin chuan duty kan indah zel tawh a. Aizawl bei atanga a ni li ni velah min ka hria. Ni nga pawh ni maithei i convoy lo chhuah kha lunglei pana sipai rawn kal tum kha maw lo kalna kha. Convoy ropui deuh mai khan an lo kal a, marawh chu an rawn kal tlang mai lo a chhingchhip kha. Kan awm ni khan an hria niang i engemaw report awm a ni ka ring a. Ni hnih ngawt kha motor hi kan hria mahse kan zuk fiah lem lo va. Ka chuanin va tinge motor hi a rik a rik a kan ti a, kan hotute kan commander te ho kha ex servicemen an ni tho va, a engmah ni lo va an ti ve ringawt a. Chuan ni thum ni ah chuan le kan zu en a bulldozer chhia kan duty a, manager pakhat leh ulbun nen hianin tichuan kan zu en thla a khutah kan hmuh phak ah khan sipai khan rawn kal ta mai motor lian khan min hmuh ve leh khan le an an bawk ta thup thup mai a maw eng nge an tih dawn tih kan ziah khan an mawl zia chu manager pakhat leh ulbun pakhat chu kan nei a ni tih chuan Kan kah kha kan cho ve tho va. A eng ti nge ti khan an ni an lo fing khawp a heta i khawngpui chung lamah khan a clear tur kha section khat vel kha lo kal a lo advance daih kha lo nia. Khatia hmuhnawm thih te kan thih lai khan in rawn kap ta mai kan bulah khanin a puak ta thuai thuai mai sia le tlan darh ta maw. Tikhan kan tlan darh ta vek a, tichuanin kan tlan darh ta chu keini ram kha chu toy ram pang bik a nih avangin Hualtu lamah kan tlan chho ta. Chuan Hualti khomi Mualpui kan pelh fel khaw chuanin Bangla kaw lam kha rawn bawm chho ulh ulh tawh a, sipai kha a ni. Tichuan keini a khual chu ramah kan kan kal ta kan kal zel ta, tichuanin kan khua Chawia kan lut ta. Tichuan Chawia khan kan lut ta kha kan han awm ta, nu leh pa te khan kal bo tur khan min duh a maw? Keimah tak phei chu Ka pa khan Burma ramah kal mai rawh ti a. Burma hmun tha khian ka nu ka pa u chiah hi a awm a. Chaw chhungkaw pui si tak an ni ve a. Tah chuan ka pa in hei Pu Lalkunga Burma sipai hi a haw chho dawn a zui chho rawh ti a. Chuan ka u te kan u mihrang ka u te pahnih nen khan Kan pali chuan kan chho ta Burma hetah Manipur ramah kan kal a lam kal a Mizo hmunah kan lut chho Burma chuan kan awm ta maw? Burma khan kan lut chho kha khi lam khan lo chik ve khawp mai a, Zo hmun atang khanin bus in kan phei a hmun tha ka tum a kau chu ka ni tih lah chuan Ka tum khat kar khat vel chu ka awm hman tawng a, tlang au khan rawn au a, Mizoram atanga lo chho zawng zawng chu i in report vek tur ram thlalak mat pung chen kan pe dawn e rawn ti a, kan chawi lai khanin chuan ka ni fapa khanin Romanthanga khanin e chu tluanga A hman lawm awm ve le in report vawt ang aw kha tih kha tia in report ang aw tih lai tak khan ka thinlungah hian chim na awm a hlau ruk na deuh hian a ni engmah chu ka hre lo na a a in thu thu le ka ti ringawt a min report a in report atanga kar khat vel zet khanin sipai an lo kal ta hmun tha khan tlangau khan Mizoram atanga lo chho zawng zawng kha sikul ah kalkhawm tur a ni e. Ram thlalak an laksak chunga tichuanin ih Burma ram mi leh sa i ni dawn nia an ti a. Kei pawh chu sipai khan lo kal rawh le tia ka zui phei a, sikulah chuan ka lut a. Chuan darkaw thleng kan awm kha a rilru ṭham tawh ve, chawi thei tawh lo a mi kan ti ang a ru thla chu lo thleng ṭep tawh ang an ti a, sipai ho kha min veng tlat mai a maw? Kan ṭhahnem phian leh nghal a. Chuanin darkaw a lo per ta, ngati nge va thleng har ve? Thlalatu pawh chu kan tel thleng dawn tawh an ti zel a. Tichuan Burma khami Burma i RTB an ti a motor lian chi kha a rawn thleng tak khan lut dawn lo te kan lut a kan chuang zung zung a min phur ta daih mai a maw. Chuan sawtah kawlpui Kalimia ah min phur phei a. Daih mai a. Aw Kalimia ah khan min kan lo tang khai der mai a. Chuanin aw hung chhungah sipai ho an duty thup mai chhungah thir reng khan an hung pup mai chhungah min khung lut a kan tang kha ni ta. Ah chuchian kan tang ta chu a kan mawl zia chu maw kan tang kha maw. I chawhmeh te kha keimahni thu khan min zawn tir a. Chuan miau hla luiah khan hla deuh deuhah khan kan va kal a, tlan chhuah daih awm kha nia maw? Tlan chhuak loh khan tlaiah kan haw leh duah duah a, kan tlanna hmun bawkah khan kan kan haw ang reng a, ka ngaihtuah hnu hnuhnawh leh maw? Tichuan amaherawh chu thla thum vel, thla hnih vel kha ka Thla thum vel ka tak a ni chu. February, March, April, May vel ka tang ta a, tah chuanin i naupang lamah khan min thawn dawn tih kan hria a. Chuan Tahana kan then kan then rual tha te khan lehkha an rawn thawn a. Takah khanin thalaiah khan hruaitu deuh kha an siam a. I thalai khan kei leh i Pu Lalkunga Saitual khua kha thalai ho zawng zawng i enkawl tur leh an chunga thu nei tur ti mai ang mawhphurhna kha min pe a ni. Tichuanin i chumi kan tan thla hnih kan tan thla thum dawnnaah khan India ram atang khan Colonel rawn tum chho ta a, India Colonel kha thlawhna tum hmun bul lawngah kan awm a maw? A lo tum a, tah chuan tumah chhuak suh u, tang zawng zawng khan sipai kha an ti a, mahse dangin thuruk kan hria a, i chhuah an phal lo a mahse chhuak lui rawh u tih kha min rawn hrilh zel mai ni. A tu te nge ni eng emaw thuruk hre deuh khanin. Tichuanin an rawn kal ta Cornea chu lal khawp mai a. Chuan rawn kat ta Captain rual nen khanin aw dah kha kan lu si duai duai mai kan chhuak lui a maw. Civilian pawh min peng lo. Family te pawh khan man tel sia. An chhuak nuai nuai mai a. A eng nge chu sawi chu kan hre ve tawh chu lo mahse a hria tawng leh tu te kha chuanin India Colonel kha thian a riam a nih kha an ti a. Engati nge volunteer lo man rawh ka ti a, family te lo man vak ni hetiangin. Family tam tak an tel tih kan hria a. Heng ho family ei man hi chu ka pe dawn lo sia. Volunteer ho Nula tlangval ho volunteer ho ei man che ka pe ang che a ti en ti a. Chutia a haw thlak kha mi a haw thlak kha a tuk tuk leh atang khan kan ration kha chhe ta riau mai ni. Buhfai mawih deuh hi ni khat ah khan mi pakhat tan no khat min pe maw? Mahse kei kha ka kham lo tih kan hre reng a, Pu Hausiama te chhungkua family in nia e chuanga Tlangval tha lai in nia i kham lo tih kan hria. Keini chu hei naupang te te ni khatah no khat pawh ei zo lo tur hi an awm fir a, kan kham lutuk a ni lo kal leh rawh tia an mese khan min ko ta tlat a maw? Chapuarin ka ei ve ta. Tichuanin aah Pu Bankuai khan haw teh i Bankuai a hriam haw chu khaw Bankuai a hria tiraw? Pastor maw? Pu Bankuaia Ban Pu Bantawia maw le? Pu Bantawia chu hria e aw. Aw Kha nen khan kan awm dun. Rei vak lo chu. Ani pawh khat tak a. Chuan tawi nen khan rawng kha Pu Hausiama ten min ko ruh hma khan vawi li vawi nga chu rawng kan bawl duh te Pu Van tawi nen khan maw? Mahse Pu Hausiama ten min seng duh tak khanin ani kha chu a Pu Van tawi hi a lo a lo tawp mai a maw? Aw, sip a duh hun hunah khanin I miau hla a zu an in thei in ka hria, kan thui chiang lo na maw? A han rui a rui rui mai ni. Sian a tin sipai ho pawh khan kawm ngaih phian a, an ni a lo fing nasa mai in ka hre mai a, kan pu kan tawi a kha. Tichuanin chutia kan awm hnu chuanin Tahan tlangval ten lehkha an min rawn thawn a. Palai ho tlan chhuak tawh rawh u, Nawng zel an thawn dawn chu an ti a. Tichuanin i thu ruk khanin keini kha hruaitu deuh ka nih avang khan kan inpe ru ta te kha ka inhrilh ta vek a. A thei thei tlan chhuak rawh u ti mai ang kan ti a maw? I thalai rual kha chu. Chuanin chumi kan hriat tlai chuanin ka thinlung na deuh nat zawng deuh mai kha thil a lo awm a, i a hming sawi la pawi a nula pakhat ti mai ang aw. Kan tanpui nula pakhat khanin kan min vengtu immigration officer bawk nih kha a lo mutpui ni awm e. Chu chu ka thinlung hian a tuar thei ta lo va, tlangval panga vel kha ka ko va, chawi lai vawiin tlai chawi lai hian Chumi chuan immigration bawk hi a mutpui Mizo hmeichhia in tiin au ru ka ti khat au tir ta le. Immigration officer kha lo lang rang khawp a ka bulah khan maw? Chuan min man ta. Chuan court a siam a court ah khanin mi kha tan tir ti mai ang hei mi an vau a ni ber ang chu. Pistol leh chemte khanin pathum vel nen khan mi kha thawk tawk chak deuh khanin min bei a ni. Hei Pu Vanlalngai i hria nga i Pu Vanlalngai ngai Patea i mnf ah pawh lal deuh kha. Khami khami nupui kha Burma awm lai ni Pi Biakchhingi a nia. Pi Biakchhingi kha kawr ka thiam si lo a Pi Biakchhing tawng min leh sak lo ka tia aw tia a tlawm ngai mahse a tawng kha let ngam ta lo a mi khawiin tum hel sia. Tichuanin a ti tap ta ringawt mai a. Kha tih lai ka Pathian zara ka van nih zia chu Kawl sipai ka thianpa bah thu kha lo kal maw? Bel khat bel khat hi nia. A rawn ke va kan awmna kha puan zar kha. Mi rawn hmuh kha Kawl Kawl ping hi min phuah hlak khai a min ti a. Hlak khai khatah khan eng ei tih a rawn ti a. Chu chu min leh chak zel a, hei min man a ni awm e ka tih kha a sal i rawn ti mai ni. A rawn lut a ka kawr ka banah mi rawn vuan a mit chhuahpui ta mai a maw. Hei hi hlau em mi ka hlau lo a nia ka kap mai a ti mai ni zawng hian. Engtin man ti ngam na ang i bur san a hrisal ho khan maw. Min en zui a tikhan min hruai chhuak daih a. Hlau reng reng chu an rawn tih leh chuanin keimah ka kap ang a ti mai a a. E, a thian tha ai. Aw mak tak tak kha Pathian min ven dan kha maw? Tichuanin engmah kha min tih zui ngam ta lo va. I sipai ka thian pa kha mi kha a mi vek a i ta ber nih chu. An lakah chuan maw? Tichuan thalai ho kha tlan chhuak tur khan kan hui tan ta. Chuan zan khatah khan pasarih te pariat te an tam tum khan 15 te kha kha kan tlan chhuah tir ta a ni ru khan kung nen khan maw? Chuanin a maw chu kan bul ang kan tia min a haw deuh reng a. Sipai an tlan kan thian te kan tlan chhuah piak a sipai khan min haw zia. Mahse min haw nasa tuk lo a kan tuar mai a. Chuanin keini pawh tlan chhuah tum tho kan nia. Chuan tlan chhuak tur awm a kan ngaih kha kan han zawt a an zo khat khan kan hria a. Chuan tlan chhuak ve tawng aw kan tia. Tichuan tlan chhuah zai kan rel ta. Tichuan rap boat kha an. Khel nasa khawp a, tang ho ah khan police ho nen tang a maw? Sipai te khanin tikhan rap boat kha ka lo khelhpui anga duty sipai hi nangni kungah in tlan chhuak anga i chuanin in tlan chhuah rei deuh hlek hnuah i Pu Hausiaman ka ka pa hianin ka pa vawn hianin a lo khelhpui ve leng ka rawn tlan chhuak reng ka ti a. Chuanin kan khelhpui a, ka inkawi tir a nuam phei ti khawp a. A silai khan duk lamah khan an paw sauh sauh a tikhan kan inkhelh kha ka inkawi tir nuam phei ti khawp a. Chutah mit mei leh zauh thin a, an tlan liam a hung khan lawn liam tih kha ka hre ta. Ka la en ta. Chuanin Pu Hausiama kha le Pu Siam i khelh ve hun e ka tia. Tichuanin an khel ta kei kha ka va inha sawk sawk a, lawngki ka feng a. Tichuanin an chungah khanin a ruk khanin kawngka khan ka chhuak a, a hung ka thlen vel khanin ka hria. Sipai pa sa dah paih tur khan mi rawn hmu a. Chuan kawl tawng khan hai kawng ve tu mawle a rawn ti a. Chuanin ka zung dawn ka ti ti pawng ve ka ti ve ringawt a, ka hriat chuan khan. Mahse lo ka rawn zung zung lo ang, ka rawn kha rawn ti tlat mai a maw. Buaithlak e. A buaithlak tak tak ka ka zung dawn ka tia zung lo ang a rawn ti a. A rawn chhuak ta sia. Chuanin hungna len len kha Ek in bulah khanin a hniam lai hi a awm a, tah chuan ka zuang chhuak daih a, ka tlan ta daih a maw? Tichuanin ka tlan ta kha a thiante khi mi kawlpui a ni, Kalimiau-ah khan thlawhna tum hmun bulah khan Battalion Headquarter a awm a, anni kha chu helai a min vengtu kha ni mai a, mahse va hla chuang lo a, kha kha va phone ta a ni. Tichuanin keini kha hetah min lo nghak a, ka thiante ho khanin min lo nghak a. Chuan ui fing a rawn hruai ui bauh nen khan maw? Engtiang an ti ang ka tia Pu Lalhrang ang khi Champhai lal thin ti mai ang, Champhai lal Ruantlang lal ti mai ang. Sailo lal kha a awm ve a Pu Lalhrang kha. Chuan Sai nen, Chhana nen, Ringa nen khan kan nia. Tichuanin Kunga te kha hetah khan pa an kal a. Keini group kha kawngpui bawl kha nia vangin engtin kan ti ang ka tia a, Pu Hrangmai rawh u, Kawlnu huan chhungah hian i lut ang u. Kei ka chungah hian chuang se ringa hi Kawl ho chu kha an huan hungna hian suih zum a, a zumah hian dut bur ruak hian dah phei vek a maw? Thil hriat tur a thil an hriat nan nia nia ka ti mai a, dut bur kha zawi te khan kan la thla zel a kan heng a passing a, Tichuan ri lo khan kan lut ta, bin karah kan tawm ta. Sipai leh ui khanin tikhanin min kal pel ta a, tichuan kan chhuak ve leh ta, kan kal ta. Ringa kha a hma lawkin neu hla kan kal a, kawng i hre mai em ka ti hriang a ti a. Kan phei ta, a la ti kang a tia kan phei zel ta, sipai leh ui ui ho kha chu sawtah khan an bauh loh loh kan hria a, chuan kan hel kual ta Miohla kawngpui kan man phei ta. Miohla kawngpui kha a lo gate lian deuh mai kha a lo awm kulh mai a, hei a ni zel maw ringa kha tia a hre ngam ta mang lo a maw? A ni chuan ka hria tia a kal phawt mai a. Kawng dang lo atia kan kal lut ta. Kan han lut chiang mai kha current khan ti eng ta ut mai a ka lai vel kha. Duty sipai duty khan khawi kal dawn a rawn ti a, tahan kan kal dawn an ti ngawt a maw? He thlan ang kan ti kha kan tlan ta lo a le. A kan tlan ta ngat ngat mai kawngpui kha a kawng kha a lian tha tual tual mai a. Kan hang reng khawp mai tawh in kan tan a, tan tawh lo mang tal ang kan tia, min um zui lo hi kan ti ringawt a. Chuan hmun zawl fai lai bul thlawhna tur hmun zawn bul lai kan thlen lai khan leh a eng ta ut mai khalai vel zawng zawng kha. Keini panga kan ding tlar thap ta mai a maw? Kawtah kha duty khanin khawi kal dawn te tahan te ding ru diat. Motor kha rawn herh nung nghal. Zawng ga lampang deuh hi. Tichuanin ringa kha khaw atang i thiam ber a zingah lo chhawn lo chhawn chheih langin lo sawi langin keini Pu Hranga nen Sai nen kha nen hian kan lo tlan anga ka ti a ni e ka lo biang e khaw atangin a ti a. Ti kan tlan phei ta ngat ngam a kan pali khanin Sai kha kawngah khan a tlu hi ka hmu a. Mahse ka va tung hman tawh bik lo a ni. Ka kan hnungah khan a rawn tlu a maw? Tih a sawi ka hriat chu Pu Hrang ka tlan thei tawh lo a ti a. Chuan motor hum ri khan min rawn min rawn um tih kan hre bawk sia. Chuan i chhak lampang side ven deuh hlekah hian chhanah khan ka thei tawh lo Pa Hrang a ti a. A a bawk deuh thlawp in ka hria chhan a pawh kha. Pu Hranga nen khan engtin nge maw kan chak bik vang pawh ni lo kan la tlan deuh chuang chuang a. Chuan heta duty khanin tute nge ni rawn ti ta mai. Duty kha la awm niin a chhan pawh kan chhang nang ui khan min bawp a maw. Kawng thlangah khanin kan zuang thla tawp mai a, a hma zawkah khi ka tan zawkah khan kan zuang hmasa zawk a, ka hnungah Pu Hranga kha ka chat hmun leh hei eng nge ni tlang sam deuh hmun hi nin ka hria a, kan che ngam tawh lo va duty ka hmuh avang khanin kan kan zuan thlakna kha kan mu ta hle hle va ti mai ang kan bawk ta. Chuanin a rawn man phei ta ring ang kha chu chu a lo tir lut chhang tu khan a rawn man a, sai kha a rawn man phei bawk a, chhana kha a rawn ti phei a rawn hlap deuh chhak chhak hian kan hria an che that that a, kan zawn chiah khan motor kha a ding a, tichuanin motor driver a sipai lo chuang te khan duty kha Kawltawng khanin mi pahnih lo ka let em an ti a. Min hmu lo a mahse ui khan min bap a maw? Amah khan tute nge nih kha min rawn ti kha nia. Chuan chei rawh min man ngei lo ni kan ti. A kan hmu reng a motor pawh kha. Mahse duty pa khan ka hmu lo heta lo kal lo ti tlat mai ni. Khaw tawng khan machi bu ti a maw? Eng nge aw hman mak e. Ka hmu lo a tia i hmu lo maw pahnih lo kal khan te hmu lo a lo thleng phei lo a tia. Chuamah khan kan awm an ring ta aniang chu. Motor kha a tan ta. A chang ta tikhan a tlan phei leh ta hnung lamah khan maw? Isua mi quarter card lamah khan. Chuan kan tawlh ka tawlh thla ta zel a mahse thlawhna tur hmun kha lo hei an lo hung vek a thir lem hianin kawr kha pathum vel ka hak thu a chung berah kawr dum ka ha a. Chuan ke kan tlawh khan Tihianin then deuh duai hian ka hria. Tichuanin ka zu lut thla bawk vak khan ka lut thla kan tawn chho a kau ta. Pu Hrang kha lungtein ka han vawm a, a lo chhuk thla ve ta. Khua var tep a, ar a khuang tawk a var ar hi. Chuan kan chhuak hram a, chuanin Meuhla lui kan dai kai a, lian khawp mai Pu Hrang a lo chak a. Mi kha a hmui zel a, chuan Meuhla Captain Vanpuian a la te inah kan lut a maw? Pu Hranga i Pu Hranga nau fa lo u fa lo nia Captain Vanpuian a la kha. Tichuanin tah chuan kan biru a min zawngtu te ho kha an hawng chiah lo nia. Ar te min tar sak a, tichuan ta hanah khanin kar khat kan biru ve ve a, tichuan keiin hna hnuaiah kan phei a sawtah tamawraw kan man phei a, Pu Hranga kha Khampakranana a lut a kei hmun tha chuan kan han biru leh zak zak a thla khat vel maw tichuan a awm leh ta a, Mizoramah haw maiin kan ti a. Tichuan, Mizoram kan khua changa ka chhohpui te pahnih kha Zohmunah amah ka sawm phei ta motor in ka tlan phei a. Mahse pakhat kha chu a lo dam lo a, kal thei si lo a. An U Thanga nen kan pahnihin sangha phur ho kha kan zui thla ta, Lamka ngate zuar ho kan zui thla ta a. Tichuanin Lamka kan lut thla a. Chuan Mizoramah kan rawn chhuak phei leh ta. Tichuan November thla keimahni khua tawih zo chu kan thleng ta. Tichuan 66 November thla buh te kan sengpui a, mahse langin nge buh kan seng zo tih khanin kum kum thar kan hmang chiah chiah kum thar kan hmang zo kha Hruai khawm an ti ta maw? Hruai khawm an ti ta a, chuan tlung velah khan tawih chu min hruai khawm a. Chuan bungrua te ka zu ka thiang tawk tawk ka zu ak ka zu phur thla ve a, zan khat ka riak a, chuan phaipui camp ah Mizo Army dinna turah khan kan kal kan kal ta vang vang a. Chuan Phaipi Camp, Tawi khua leh Mualpheng inkar tlang tungah khian Phaipi Camp ah Mizo Army a kan lut ta chaw battalion ah khan maw? Tichuan chaw battalion kha kan din ta tah chuanin Mizo Army ah ka awm ve ta. Tichuan atang chuan operation kan bei ta. Umm a tichuan operation hi Pathian zarah hei van deuh khanin silai puk a kan inbeihna vela ka awk ka tel ve deuh kha ka en a. Kan chhut a hmun 20 ah chuan ka lo awm ve. Ka Pathian zarah ka Hei khat ka hliam a, chuan ka hliamna pawh ta chhip leh Khumaw lungthing kar kawn laiah darkhak i thih an tih hu ania. Tah khuanin kha Captain Bawi Bawi an tih mai Dewan Chana kha Captain inti Bawi deuh mai kha an lo ambush a, chawlhni zingah hianin A kan ti fuh lo palh a, chuan min hual ti tia tah chuan pakhat kan inchan a, sap dal a kan chan a, tichuan pali kan hliam a, tichuan kan awm ta, chuan Aizawl luh te kha nia maw? Aizawl luh te kha nia. A ti chu kei phei chu chu ka lem avang khan ka va lut ve thei ta lo va, tichuanin chawi tlangah kan lut chho leh a, a chawi tlangah khan engtin nge maw chawi tlangah khan hmun tha atanga khan pakhat zawh awm a kan hriat kha maite lam atang khan khan a lo awm ve kha lo nia. Tah khanin paratrooper ho in rawn bei ta mai a maw? Ngawtpui a kai kap a. Kan in bei viau a. Kan lam kha chu tumah kan thi lo a. Hi ngawtpui ah thing lian lo cover sa kan nia maw? An ni kha chu helicopter khan a in phur thla a. Tichuanin chuti chu lungpho lungpho lamah kan awm a. Lawk aw. Aw. Lai khan han zawh ve na che hun kha a awm lo deuh hlek a. Aw. Burma rama i tan lai chuan Zela i tan khan a hrehawm viau em thla thum chhung vel kha ka tang i ti engtiang takin nge an tang te an enkawl tih vel kha hriat ka va chak awm ve. E kan tan dan kha maw? Aw. I thil lehna hung pup ah khan ni khan tan dan chu a tlawm lutuk lem lo a. I nula ho kha camp puiah khan an dak e, thalai ho kha chu damdawiin hluiah concrete building ah kan awm a. I free ang reng deuh kan ni. Zan lamah tlai atangin kan chhuak thei tawh hrim hrim a. Zingah chuan zing chaw kan ei a, zing chi khamah khan chawhmeh zawng turin min tir chhuak a, duh apiang chu kan chhuak thei a. Khuaah pawh kan kal thei a, mahse luipui kama chakawk leh chengkawl kan khawrh ber a, chu chu kan khawrh. Kan haw leh duah duah tang tur kha maw. Chu chu lawm ho a kai kai chu ho ka tiak reng khawp mai a maw. A lo tan chhuah daih awm kha khang lai kha ni mahse kan tlan chhuak lem hlei la hnuah erawh chu kan tlan chhuak leh lawi sia i a khirh a khirh hnuah khan tiraw a khirh hnuah kan tlan chhuak leh lawi a kan ho vang reng khawp mai a. A nih, i tanpui Pu Bantawia chanchin kha in tan lai velin eng chanchin nge a nei a nui han ti zah awm ang chi te awm em? A Pu Bantawia kha a fing khawp mai a maw? Mai kha chu rawng rawng kha Uidi vawi nga chu kan bawl dun a, tin bungbel nei ve hek lo hi vawi khat chu tluangah ka han kal ange aw tin Pu Bantawia kha a reng reng chungah I tawi zunga kan awm lai khan a lo kal fo a maw? Tawi la te hian a thleng thin a chang chuan ka patea te lah khan thleng thin a, i chuanin ka patea sanghal kah pawh kan chan ho tawh a tawiah khan khatianga lo inhmel mahse i ka hming chu hre lem lo a, ka pa te chu hre vek tho a, khatianga lo inhmel deuh kha kan nia. Chuan Kimi Burma ah chuanin Kawlpui kan tan chuanin chu kan inchhar a ka lam hnai nei ve ber kha ni lawi a ni kha chu maw ti ni chu. Tichuanin Bungbel nei hek damdawiin velah khan a han ti han ti a a rawn khai thla ve mai a. Ti chu chu chhum tur chu eng eng vel nge pawh chu kan hre lem hlei lo a, an teng damdawi lo eng vel an hman nge pawh chu kan hre lem hlei lo a, kan sil dawk dawk a khan chaw an chhum ve mai a maw, chawhmeh te kha kan chhum ve mai a, amaherawh chu chu pawh siam a nupui chuan A tluanga khang te kha hman chi maw ni le, an eng hman ruak e pawh in hre mang si an hmang mai mai a an ti a, a ngaihna awm tawh herh lo le ti vel khan tin zu an in thin a ni kha chu tin a han kal mai mai zel ke hian maw i kekawr bul a ha a a puan hi kawngah khan a veng a enge ni a feng a. Puan ka reng thin, puan var dal lam deuh, a sen uk deuh a tial hi a veng a. Chuan vawikhat phei chu a zurui kha rawn haw leh kha sipai khan khawi mi nge zui in a ti a, khita mi a ti a, khita mi hmu ta no sawi rawh a ti a, aw ka hre lo lo, khita mi lam ka in a ti tlat a maw, tawng let tu kha rinawm a nia, kawl tawng kha let a, Ka pu i inna chu hre lo mai tih a hre nang an hming pawh ka hre lo, zun nei tih ka hria, ka lut a, zum man ka pe ka in a ni mai a, engmah dang ka hre tir tlat si a maw? Tiang vel khanin mahse tiang chu a ti rei vak lo a, i a thil tih vel reng reng khan Padantawi hi a lo a lo tih kha i ka hre chiang khawp mai a, a ping khawp mai tih hi Ka hmuh chhuah chu nia. Ya tin a chet vel reng reng a ti mai ang. Hen chuanin kan tlan chhuah san ta sia i nawng zelah khan an thawn thla a huan tawi chu. Hmun tha an kal kha kan lo thlir a. A ruk deuh khan maw an rawn tap phei hawm hawm hlawm a, he tam road lamah khan an phur thla a, chuan khutah khan huan tawi chu a rawn chhuak chho leh an ti ka hmu tawh lo a maw, Silchar kawngah a rawn thlah chho leh vek an ti khang ho kha chu Mizoram ah a rawn chhuak chho leh niin an sawi a, eng nge a chanchin chu ka hre zui tawh lo a ni kha chu.